le ngai thatu te chi bai le ve ku le tun chu ma chuan lalfanu u nau te Amy le Levi chan chin ngai nom tak mai alo soi don ani man lai hian lalram hla tak mai toria lalrama chuan lalfanu Amy le au nau nu Levi te chu an oma an u nau chuan an mel chu ai nang lo ma lalfanu Amy chu a mel that lai in lalfanu Levi ro chu a mel thave vak lo thung ani a mel that mai ba ka chuan lalfanu ngil nei tak mai ani buka wang chuan mi te chuan lalfanu Amy chu an ngai na in an du ma lalfanu Levi ero chu mi te chuan an ngai ven lovin an ngai sak ve ngai mi a lo thung ani ni khat chu lalfanu Amy le lalfanu Levi te lorim tur chuan ram sang sang atangin lalfa pai engemaw za te chu an lokal khoma chung mi te tan chuan lal chuan cholhui ro pui tak mai alo buat zai saka zanria te an kil ho ma chuan kek ei turin anin buat zaya an kek ei tur chu lal in na thok tu nula pakhat chuan aron choya chu lalfanu Levi chuan lo mu in keiman kalau kingange ti in alo lak saka ma se mi te bula athlendon vele chuan in palpalin leya chuan abuk ta thlop maya ake ken te po chu a pherta nuai mai ani chulai huna lo ho lalfa pa te chuan lalfanu Levi chu an lo nui zat ma an jinga pakhat lalfa pa mel tha mai ro chuan lalfanu Levi chu nui velovin atluk na jang chuan a han kai thowa i tha ti in a han zo chui ngala chu tlangwal mel tha tak mai chu a han mo chuan lalfanu Levi chuan adu ngal ma chu lalfa pa hne na chuan ka tha min kai tho wangin kalume ti in lum thu a han soi zui ngala a u nau nu Amy po chu abula chuan lo tlan te ngalin i tha na te ne ti in arun zut ve boka lalfanu Levi chuan thildang reng angai tua chang to lawa chu lalfa pa mel tha tak mai je ka chau chu ajil ruwa chuan a ta reng maya ma se chulai muna lalfa pa lokal khom zong te je ka ngei po chuan lalfanu Levi chu ni lovin lalfanu Amy zok chu an ron du zok zel maya chuan lalfanu Levi chu atilung nurin lungai chung chuan ama pindan lama akalta a pindana chuan thu in enga tinge mi te hian Amy chau hi an du bik zel mai le keima hian enge diklo omniang kawan van duai bik takem ti in lungai takin ai ngai tu chutia lungai taka alo omlai chuan a pindan chunga chuan chia hlo nula pakhat chu lokalin enge thil diklo lalfanu enga tinge iban lungai mel ve ti in arun zota lalfanu Levi chuan lungche chung chuan mi te hian ke chu min du velavani ti in chu nula chu alo changa lalfanu Levi chuan choizom le ngalin ka mel that ve lo wang hi aninge yang mi ten min du ve lo chan chu ka u nau nu Amy anga mel that ve hi ka van chak tak ti in a han soi chun zom le ngala chia lo nula chuan lalfanu Levi ne na chuan i u nau nu Amy hi chuan make up a mang na se malum nang poin make up te hanin bel velang chuan i u nau nu Amy a hian i mel chebi khau lawang ti in a han soya chu thu chuan lalfanu Levi rilu chu a hne ta hle maya chu ta tang chuan ama pindana chuan ain khung ta tlat maya mi ta chuan engthil nge ti an shemia lavani ti chuan lalfanu Levi chuan a u nau nu Amy anga mel that ve tum chuan make up chi sang te chu a mai vela chuan a han chei moi ve ta chiama ma se a thei top chu a ain chei chung po chuan a u nau nu Amy ang chuan a mel tha ve thei ta chuang lavani
chu chuan lalfanu Levi chu atilung nu le ta hle maya ma se ka be dong mai turani lawang ka theitu ka chwa zel don ani tin ama chu ain fui sau sawa akor fual moi tak tak mai te chu la chuakin a han ha chin vela ma se chu ti chung po chuan ama chu mel tha ain tilawin moi ain ti thei chuang mia lawani chu wang chuan lalfanu Levi chu a be dong ta em maya engtin nge ka mel that ve thei ta kang le wan chunga pangpar te chu an moi hle mai chung pangpar moi tak tak mai te chu ka e ni chuan an mani ang chon ka moi ve thei ma na ti in angai tua ta a abe zeina te chu ti hlotlin tumin an huan chunga chuan avaluta chung pangpar moi tak tak mai te chu a thliak ta cheu maya ti chuan a pindana chuan le le in a hmel alo that ve thei abe zeina wang chuan chu le thil dang te ai aya chung pangpar te chu chuatan rin chu atum ta ni ti chuan pangpar te chu a han e chan ta a ni engemaw zat ai nuwa bo chuan a hmel landan chu ala in thlak thei ta chuang reng lo maya chu chuan Levi chu atilung nu rin a thin rim em a enga tinge heng pangpar te po hian mel tha taka min siam ve thei lo le engma hian na thuk thei lawani hi ti in lungai takin angai tu a chutia hun re tak engma e lawa apindan chunga ain kal khum ringa wang chuan a unau nu emi chuan angai tu em a lalfanu Levi pindan bula chuan lokalin liwa ichunga hian engthil nge thlenga engma e tur e ngai bok si lo khonga in kongka hi min lo hon sakte ti in a han awa lalfanu Levi chuan pindan chunga tang chuan lokal su ka hmudu lo che ni ti in a lo changa lalfanu emi chuan khonga in lo chuak sam te e turin bu hop chum tui tak mai i tui ti zung berin ka siam sak che sin ti in aron au zui ve le a chutianga u nau nu in a han soi ta ka chuan lalfanu Levi po chu ain thiam lo ve ta dewa ka u nau nu chunga hian ka chimoi lo ma deu chu ni hi hetianga ka chung po hian ani chuan kai du zong tak mai bu hop te min la siam sak chu ni chi a ti in angai tu a apin tan tuk vera changa a handa chua chuan a u nau nu emi le lalpapa aduruk em mai je ka te an lo leng dun lai chu azuk mu fu le tatlat maya chu chuan ati thin rim le ta a emi po hian min ngai tua tak tak lawani tuna chuan je ka ba ngai tua anei mia lawani chu ti in lung oi lo tak chungin ama chuan aphun mula chuti lai chuan lalfanu emi chuan lalfapa che ka hne na chuan ka unau nu levi hian ni engemaw zat engma e to lawani chu wangin ka ngai tua tak zetani ti in alo soi ve me ka je ka chuan i unau nu chuan sia thiam hun ala nei ve mayang pon lama mi re thei te buai puin i buai em thin si a englai mai puin ama chau engai tua the bi khlei nem ti in alo nema chumi zana chuan lalfanu Levi i akhuma tui taka muthilai chuan ama ama runbetu an chia lo nula kha pindan chunga chuan lo lutin lalfanu Levi i tui taka amu hilai chu a thlir renga chumi nuwa chuan lalfanu Levi pindan atang chuan lalchin khai chungin ram hnuai lama akal chuak ta a ram hnuaya inti takte maya chuan aluta chulai hmun chu doi thiam pitar chena hmun alo ni reng maya doi thiam pitar chuan lal ina chia hlunula chu alo hmu vele chuan nge thilom zia min han rilwat vatte ti in alo zot ngal vata chu chia hlunula chuan ilo soilok ange in lalfanu Levi chuan mel that achak em wangin pangpar ti chotan aring hialani ti in a han soya doi thiam pitar chuan ole a thalu tuke film khur takin ichazel dun nia
tiin alo changa chutianga anim biak zo nuwa chuan lal ina chia hlonula chu lal in lampanin akir vele tani lal in atlen le vele chuan lal fanuli vai pindana chuan a han lu le ngala lal fanuli vai chuan anena chuan khuyangi kaldaya tiin alo zota chia hlonula chuan pon lama kal chuakin thil hlim om le nuam tak tak mai te kawatung ani tiin alo changa lal fanuli vai chuan chu eng thil nge ni tiin alo zon ngal vata chia hlonula chuan mi ten an soi ka hria danin ram hnuaya chuan doi thiam pitar a chenga ani chuan mi te an hmel tha theina turin a tan pui thei ni in an soi ani tiin lal fanuli vai nena chuan a han soi ta vela chu thu chu lal fanuli vai chuan alo beng khon hle maya apin dana changa chia hlonula chu akal chua le vele chuan chu thil ringot mai chu angai tua zui ta char maya chu doi thiam pitar chu kawapan ve ni chuan keipo hi nula mel thataka min chan tir ve thei nge yang tiin angai tua ta a ti chuan ram hnuaya doi thiam pitar wazong tur chuan lalrin keng chungin lau chungin ram hnuai lama chuan akal chuak ve ta ni doi thiam pitar chena in a thlen vele chuan lal fanuli vai chuan kongka chu a han ke kara reilo te a chuan doi thiam pitar chuan kongka chu aron hon zui ve ngala lal fanuli vai nena chuan eng thil nge du tiin alo zota an pani chuan in chunga chuan anin zui lu ta a lal fanuli vai chuan chu doi thiam pitar nena chuan nula mel thataka min chan tir thengem tiin a han zota top maya doi thiam pitar chuan dam doi bur te hi lo pek pa in he dam doi tui hi in la idu chu sam chu alo thleng dik ngal mayang tiin alo shila lal fanuli vai chuan chu dam doi tui chu rang taka lo la ngalin a han in zota a chutia ain zo vele chuan amaya thuang wuak tam tak omte chu chople chila lo re ngalin ama zong a in amel chu alo thata em mayani chuti lai chuan lal in lama ve thung chuan lal fanu emi chuan a u nau nu li vai chu ina awmia lavani ti chu lo hria in alo ngai tua hle maya lal fapa je ka hena chuan li vai hi khoilama nge akalang o achunga thil thalawa thlengang ti ka hlau ta ka zetani ti in a han soya lal fapa je ka chuan chutia ingai tua viawani chuan kan panhi hian in chen darila lal fanuli vai chu kan zung don nia alo ti a ti chuan an panhe chuan kal sangin lal fanuli vai zung tur chuan an kal ta ni chu lal ina na thok tu chia hlonula fing phakar tak mai chuan lo hria in lal fapa je ka hena chuan lal fanuli vai chu angai to om lawang pon lama in fiam turin akal chuak ni in ka hria ti in alo shil ve me ka lal fapa je ka chuan ole alom ome chu thu chu lal fanu emi po kawashil ve ngal fatange ati a chutia lal fanu li vai ngai tu a lal in lama an lo buai em lai chuan lal fanu li vai po chu lal in huana chuan alo le vele to a ahma saberatan je ka chu muturin awapan ngala je ka hena chuan min zungem ni ti in a han chota je ka chuan lal fanuli vai mel lo danglam ta em maya mu chuan mak alo ti em a liwa email chu abadang lam ta ve alo ti a chutia ngalal fapa je kana a han soi chuan liwai chuan nuam alo ti in alo phur ngal em a lal fapa je ka hena chuan ilaka ka rilu put mangte kan buang chuak to nge ka voi khat mu na che chang khan ka du zong takini sin ti in a han soi ta a lal fapa je ka chuan itu soi om zia chu ka she thiam lo hle mai ti in alo changa liwai chuan
zia chu ke hian ka hmangai che ni tiin a han soi le ta a lalfapa je ka chuan ma chi tuna hian I hmel lo tha hle to ma sela ilaka chu tiang ril ru chu ke chuan ka pu ve the chuang lawani alo ti a chu tiang lalfapa je kan a han chan ta ka chuan lalfanu li vai ril ru chu anale ta hle maya a pin tan chunga tlan lu tin a thin rim ma engtin nge ka unaw nu emi hmelang chia hi ka put theyang o emi ang hi ni ve ka du ni chu tiang ani chuan lalfapa je ka hian keipo hi min hmangai ve nge yang ati a ti chuan chu thil chu ti hlotlin tumin doi thiam pitar che na hmun lama chuan akal le ta ni lalfanu li vai chuan doi thiam pitar hne na chuan ka unaw nu emi ang chia hi ni ka du ni a hmel ang chia ka ni the dan tur min ko mu the ngem ti in a han zo ta doi thiam pitar chuan kong khat chu a omalom ti in a lo changa lalfanu li vai chuan chu engthil nge ni min han shilwat te a lo ti le ngal zunga doi thiam pitar chuan in unaw win in mu lo ton ve angai du na ni ti in a lo shila chu thu chu a han shat ve le chuan lalfanu li vai chuan a unaw nu emi anga mel that chu adu ema wangin a unaw nu emi ne na in mu lo dan tur kong chu angai tua le ta ngala ti chuan doi thiam pitar chuan a unaw nu emi hmelang che in a hmel chu a lo thlak dang lam sak le ta a ti chuan lalfanu li vai chu phur em chung chuan lal in lama je ka hmu tum chuan a kir le ta ni je ka bul vela a unaw nu emi a om lawani ti a hriat ve le chuan je ka bula chuan a vakal ta ngala je ka chuan li vai ani ti a lo reng lawa emi anga ngain emi I unaw nu li vai bulai om tura ka lo ngai chin a lo ti a lalfanu li vai chuan a chan chu nangma mu che ka du wang ani khula ya hian ti pai in ileng kwal vel mai mayang miang ti in a han som zui ngala lalfapa je ka chuan li vai ani ti a sha lo wang chuan a chom na chu a lo pom ve ngala kalkungan kalpa chuan lalfanu li vai chuan je ka hne na chuan wo in chu chhun chu te kan ei dun na mi niang ti in a han zo ta chutia an ti pa chuan kalkunga kudo no pang pahni lo thu chu an kalper ta a chutia kudo no pang pahni te ngoi ringa akal san the chu lalfapa je ka chuan mak atita em maya a chan chu lalfanu emi chu mingil nei tak mai ani wang chuan tran pui ngai te a mu chang chuan a kalpel ve ngai reng lawani chutia jing hlel le makti deuh taka a umlai chuan lalfanu emi chu an tok ta thut maya a be sei lo tak maya a unaw nu emi an han tok thut mai chu lalfanu li vai chuan makati in alung oi lo ema oile engthil nge thleng ta hi le engtin nge helai hmuna hian ilo kal thei jok ti pa in a hmai chu adom ta vong maya lalfanu emi chuan thilom zia chu a she thiam lo hle maya lalfanu li vai hne na chuan thil dik lo a umem ni unaw nu ti in a han zo ta chu vele chuan je ka chuan thin rim em mai hian tuna chuan thilom zia hi ka she thiam vek to ni emi a han ti a lalfanu emi chuan chu enge om zia isui om zia chu ka she thiam lo hle mai khonga yin min han shil fiat te alo ti a lalfapa je kan a chan ma chuan lalfanu li vai chu thin rim le ril runa em chung chuan chulan hmuna tang chuan atlan cheta chon maya emi chuan thilom zia chu a she thiam lo hle maya a unaw nu li vai chu au zuin lo ngak tur le lal ina ajwala lo kir turin a au zui loma
Machi Levi chu lo ding du lovin ram hnuai lama Atlanta a thingkung hnuaiah thu in engtikawng pu in ka unau nu Amy hmelang hi kumkhua nei theidan tur ka ngai tua nge tur ani ati a ti chuan doi thiam Peter chena lampan chuan akal le ta ni Levi chuan doi thiam Peter hena chuan ka unau nu Amy hmel hi kumkhua ta na nei ka du ni chutiang ti tur chuan min pui thiangim ti in a han zota doi thiam Peter chuan chumi turatan chuan I unau nu Amy rem ti na kan lak masak phut angai ani ti in a lo changa ti chuan lalfanu Levi chu a unau nu Amy I ril ru hne tum tur chuan Amy zong turin akir vele ta ni reipo ala zon hma chuan a unau nu Amy chu ama zunga alampana local lai chu amuta a Amy chuan lalfanu Levi a han mu chuan alom em maya atopa chuan ka zong muta che lom a han ti a lalfanu Levi chuan engwangin nge min zona ti in a lo zota lalfanu Amy chuan a chan chu kan vain kan ngai tua em wang che ni e ati a Levi chuan thinrim hmel tak mai hian min ngai tuang ten lem changder vel du te chu ke chuan ka du chu I hmel ang nei kha ni ti in a lo changa lalfanu Amy chuan hemi chungchang hi voina je kan min lo hril tu ni unau nu khonga in doi thiam Peter thu soite kha oi du mi a suang che ati a lalfanu Levi chuan engpo chu ni se I hmel kha nei ka du ni ani lo chuan kumkhua tan helai hmun atang hian ka kalbo wang du na ni ati a unau nu thu soi chuan lalfanu Amy chu a thongin a ti hril hai hle maya hun rei lo te ai ngai tua hnuwa chuan Levi hena chuan chu I du dan ani se chuan I hmel le ka hmel in thleng chu ka rem ti e ti in a lo changa lalfanu Amy chuan soizom le ngalin ma che ka hmel a lo cheta viawani pu in mi te hian ke hi bin langai na tho du na ni ti in a han soi le ta a lalfanu Levi chuan ole ani chuan tuna hian kan hmel chu in thlak wat ti ang a lo ti le ngal zunga ti chuan doi thiam Peter chena lama chuan an unau chuan an kal tun ta a doi thiam Peter chuan dil chunga hian an unau chuan alu dun tira an hmel an in thlak ma chuan lalfanu Amy chuan Levi hena chuan unau nu I hun local tura har sat na le mang anate ine ni chuan min hril she reng chuang chu a han ti a Levi chuan ole min ngai tua tak angin lem I changder vel mai ani alo la ti le cha la doi thiam Peter chuan an hena chuan ole tuna chuan I ran tuang miang in kut ve kha in sui ula in mi ching ro u ti in alo shila ti chuan doi thiam nu in ti dan tur shilang chuan an ti ta a an mit an han chin vele chuan doi thiam Peter chuan an hmel ve chu alo thlak thleng sakta ni a unau nu Amy hmelang chia mai a han putta ka chuan Levi chuan nuamati in alung oi ta em maya lalfanu Amy chuan chutiang ani hnuwa po chuan a unau nu Levi laka chuan ril ru chia le koi apu ve chuang reng lawa Levi hena chuan unau nu tuna chuan I duang nge yin ka hmel chu I lo puta a tuna tang chuan nangma ni na khan lung oi ve tum tuang che ti in a shila ti chuan tuya tang chuan kal chuakin an pani chuan lalin lampanin an kir dun ta ni chutia lalfanu Levi le Amy te lalin lama an kir lai chu doi thiam Peter chuan ngei tak maya nui chung hian alo clear zui renga chuti lai chuan a thu rual pui lalina chia lo nula po chu local ve in an pani chuan ruwa man na thalo tak mai an siam dun ta ni lalfanu Amy le Levi ten
lal in bul huan an thlen chuan chulai hmuna chuan jeka chu alo oma jeka hmu vele chuan lal fanu Levi chuan a unaw nu Amy hnena chuan ipin dan lama lo vale le toru ke chu jeka nen hian zanria te kan kil dun dun ani ti in a han soya an hmel alo in thlak danglam to wang chuan lal fapa jeka chuan Levi chu Amy anga ya ma se lal fanu Amy I chulai hmuna changa a han kalson vele chuan chia hlo pakhatin thil alo choi lai chu hmu in a thil ti lai chu a tran pui le tanga la chu lal fapa jeka chuan lo hmu in thilum zia chu a she thiam le tanga la lal fanu Levi hnena chuan Levi eng thil nge moi ti le ta khile I unaw nu hmel le I hmel in thleng ti hi ke hian ka she chuak le to ni eng tin nge mo hetiang thil te I ti du jok le ti in thinrim takin an khum ta phiar maya Levi chuan jiluna a chap zoi chung chuan eng tin nge Amy kanilawani ti I hria chhuat thei zo ati a Levi chuan soi chun zum le ngalin Amy anga ka hmel thatu hnuwa po hian enga tinge min hmangai ve chuang lo ti in lung chetakin a han zot le a lal fapa jeka chuan tun ma po in nula hmel thatak tak mai te kalo tong to a ma se I unaw nui Amy I ngil nei na le aril ru that na chau hian karil ru hi a hne ni ti in lal fanu Levi chu a changa chutianga lal fapa jekan alo chan be don le ta ka wang chuan Levi chu ril runa le zak em chungin chulai hmuna tang chuan atlan cheta chon mai ani Amy chuan a unaw nu Levi chu au zuin min lo hak te Levi thilom zia I soi dun te ang ti in au zui loma ma che ka chuan kaltir mai ro Amy in ngai tuana huna mamoni ti in alo shila lal fanu Levi chu a pindan chunga tlan lutin adar tlalang ma chuan a han thu a enga tinge Amy hmelang ka nei to chung po hian lal papa jeka hian min hmangai ve thei reng lo mai le ti in lung chetakin ama chuan a phun mola hun enge mo chen a hanin ngai to awang nuwa chuan a unaw nu Amy laka a ril ruput mang chu a thalo hle ni thi a she thiam ve ta a zakin a in thiam lo em a thil engkim hi a ma ang khan nile turing ka du ni ti in angai tu a ti chuan doi thiam pitarin lampan chuan lalchin khai chungin akal le ta ni doi thiam pitar chena in a thleng chep do tia chuan lal in hna thok tu nula ti next chip doi thiam pitar in lampana alokal ve mek chu a muta a chu makati in angai na a shelo hle maya ti naksi hian enge mo ti ve tum le ti in ngai thabak lo chung chuan chu nula chu a zui ruta a ti naksi chuan doi thiam pitar bul awa thlen vele chuan doi thiam pitar chuan a hnena chuan enge thil dan te min han shilwat wat te ti in alo zot ngala chia hlo nula chuan lal fanu Levi chuan Amy hmelang apu chung po in lal papa jeka chuan ani na alo hre chuak le thawani ti in ashila an pani chuan lal fanu Amy le lal fanu Levi te anin huwa theina turatan chuan ruwa manna chalo tak mai an siam dun le ta a chu mai chu anilawa doi thiam pitar chuan lal fanu Levi te unaw ni na chu chaka lal nu din mun chu luwa alo tum reng mai ani chung an thu choi zong te chu pon lama lo ding lal fanu Levi chuan alo shebe veka an thil tum le an ruwa manna te a han hriat vek ta ka chuan thil ti dan tur angai tua ve tang hal vata doi thiam pitar thu soi te oya alo in bum rei tir awang chuan poya ti in an chhir ta hle maya chu wangin a thil ti swal to te siam thale turin man mo takin lal in lampanin akir vele tani lal in a thlen vele chuan a pin dana lut ngalin mu hil ni om takin a om der ta a
rei lo te a chuan an chia hlonula phakar tak mai ti next po chu pindana chuan arun lut ve nga la lalfanu li vai chu amu hil nia angaya wang chuan ngai thatakin a chua chan le ta ngala ni apindana changa chia hlonula akal son vele chuan lalfanu li vai chu thau chuak ve ngalin ituang chuan thil ka ti tirmia lawang che ni na in changdon reng lawani ati a ti chuan doile khabu zon tumin pindan sang a chuan akal kwal ta a hun engemaw chen a zon hnuwa po chuan athil zon chu azong mu thei tari lawa athil ti chu tinak sin alo hria chhuapal a hlawa wang chuan a pindan lama kir le in a khuma chuan mu hil ni om takin a le ta ni zinga lo ni chuan chia hlonula ti next chu pindana chuan arun luta ni zan lamte imutuyim lalfanu ti in arun zota lalfanu li vai chuan o te reng mai kamutui tak zetani ti in alo changa ti next chuan ole a chani chu e taka vo ina lalfanu emi le lalfa ba je ka te pangpar huana an leng dun lai ka mu sin nuaman ti in an hlim mel em mai le ngal ti in lalfanu li vai ti thinjim tum chuan a han soi ta vela chu chia hlonula thu soi chuan ti thinjim to chuang mi a lo ma sela ti next chuan a rin hlel lo na turin abula chuan thinjim om takin a der le ta a lalina alo le nuwa po kapindana hian ron lu tir reng chuang che a han ti a apindana changa ti next kal chwale vele chuan library room a chuan lu le in ale khabu zon chu azong chun zum le ta ngalani hun rei lo te azon le nuwa chuan van nei thlak tak mai in ale khabu do chu azong mu thei ta a ti chuan a unaw nu emi nen lalfa pa je ka nen chuan doi thiam pitar mutur chuan doi thiam pitar chin na in lampan chuan ankal hota ni doi thiam pitarin lalfanu emi le liwai ajwala nenan local amu chuan thil zia chu a she thiam ta ngala thinjim em mai hian ti next chuan min lo bum reng ti na ni mo ti in a han soya lalfanu liwai chuan ti next chu tu na chuan kan thunwaya a to ni kan man dai to lom chuan nang po hi ajwalin tanina itang ve don bokani ti in alo changa doi thiam pitar chuan lalfanu liwai nena chuan hetiang thil hi ka chungai ti ne chuan in mel hi engtika ma in thleng le thei to ngai don lawani ti in thinjim takin asoya lalfanu liwai chuan anena chuan ithil ti theina hi tuna chuan kan mamo to lawani keimani in kan thil mamo chu kan nei to lom alo ti a lal papa je ka po chuan he doi thiam pitar hi man ula tanina khungal ro u ti in veng tu de chu thu alo pe ve boka ti chuan doi thiam pitar sual tak mai chu sipai te chuan manin tan ina an khung ta ni chumi nuwa chuan lalfanu li vai le emi chu an mel te in thleng le turin ama an kalna dila chuan an unaw chuan an lu dun le ta a dil chunga pangpar te chia lo ho te an lak chwa tir vek nuwa chuan an pahni chuan chu dil chunga chuan an mai chu an han phum ta ve a tuya changa an han chwa le ve le chuan an mel ve chu an lo nei le thei ta ni liwai chuan ama a mel pa ngai ang pule to in ama ya te chuan chuang wak tam tak le to ma sela tuna chuan lalfanungil nei le midang te hria thiam nanga tak mai alo ni ve to wang chuan an lalram chunga mi zong te chuan an ngai na in an du ve to hle ani ti chuan lalfanu liwai chuan a unaw nu emi melang putchakin ai sik le to ngai lawa an unaw chuan unaw in mangai le in ko ngei tak mai ni in an dam chung hun chu lim takin an mangdun ta zelani